95 daih kum khanin ka hria a, kuaruk vel kha nge ni. E ka huan huan hi ram hi Pathian malsawmna ka dawng a, miin min neihsak mai rawh an han tih te te hi ka nei ve nual a, panga ruk vel hi. Tah chuanin ram ngaw dur tha deuh mai a chung kham khawk rawk tamna A kawng thlang te pawh kham painarin an sut tlang mi kham hnuaiah hian upa hian kham ek hi a tha, hei hi chu nei mai rawh an ti a, chu chu kan thianpa ta kha tlawm tein ka neih sak ta a. Chu chu kan vat kan tirh tih ah khanin pakhat kha a ram neitupa kha Helai vel chu sapui te pawh a awm a, rul te pawh hi a saphai te pawh hi a awm a, satel te hi kan chhar a, a ram nei helai ram hi chu a rampui tak tak a ni a, sai te pawh hi eng emaw thlasik hmawrah chuan an lo dak thin a, patling takin silai nen i tal dawn nia silai te i nei tha bawk a te kha min han ti ve a. E a nih tak chu. A ram tha nih chuan kham ek an tih hi ka hre ve thin a, va lawmawm ta ve ka ti a, ka nei ta a. Chu chu tun hma chuan ti ve khanglang ila motor te kha a lo tlem em em mai a. Ngengpuiah khawn thing tuah thing te hi tuah thing tuah lai kha nia ah in sang hnih thum kan tling ve tawh tah chuanin tuah thing phur tur motor hire hi ah a din hian kan ding hman lo a motor a tlem em avangin aw nikhat chu Ngengpuiah tuah thing kan phur a a body rual vel te chauh hian kan phur a Lawt tlak tak hi. Ni hi a sa em em mai a, mi pathum kan chuang a, ah handyman kha a lum em mai ti a motor chung lamah a full load chungah chuanin a chuang a, ka kiangah hianin khawthlang lam mi A bawm a inti a, pafel tak hi a tling hi. Inthlahrung tak hian a min dil ve a chuang ta lo mawle kan pathum heng driver nen seat ah pathum chauh kha kan thu a. Kan rawn hawng a, ka huan sirah chuanin electric ban hi a awm a, electric ban bulah zawn chiah hian A nisa lutuk pain a rin a, an metal hlim kha nia. A ral atanga ka han hmuh ah chuan ka tehkhin ber chu Paizama kekawr sei deuh hlek hi an thlauh a, kawngah hian awm nuai hian a lang a. Hei hi kekawr te hi remchan chuan kan la hlauh ang. Handamen hak tura tih kha ka thinlung a awm a, kawr lo khan ka awm hlawm a. Chempui hi hriam deuh mai hian ka tat a, rampui a kal kan ni a, zanah te kan thlan thin si a tiin dustbin ah hianin chempui hriam deuh leh torchlight hi ka dah thin a. Kan rawn kal kan rawn hnaih chu Hlam thum, a hlam thum tih a feet 15 vel a ni ang. Kan han hnaih chu rulpui, rul lian kha lo ni a. A metal ah khan a kal thei ta lo va tikhan a kual a, kan ding ta driver khanin ka chil mai dawn a mi ka pu a ti e, chil reng reng suh saw, a te lo va kan chil hneh lo vang. Kan mual pho vang. Tin, rul chil chu ro thei pawh ni mah la a tluang lo. Awi khat saphai kan chil tawh a, ka sim ka tia. Kan ding ta lo mawle. Chu rul chu kal chhuah kha tum a, ni a sa sia. Metal rod ah khan a a hnung a chuang kha i Laltaia kan tia kan handyman chu a te a pa pangngai pa samuk chak tak mai hi nia. Tin, a remchan chuan rulza te pawh tui ti mi kha ni ve a, i hrethiam mai ang a. Umm. Chu chuanin a rawn chhuk kha Test board a ka chempui dah kha a rawn la ta mai. Ka phal lo, ka phal lo, ka ruh that ka that that lo ang ka ti. Ka that dawn, ka that dawn a ti. Mi a zah teh lu nen khanin a saphai lian tak a nih kha a ring a dik takah chuan. Anni chu saphai te chu tha an tih zawng kha a ni ve a. Mi a zah tehlul nen khan chempui kha a hawng a, a pawt tawp mai ta a, a va hnaih ta a ni. Chu chu a han ding mai chu amah a kawng thleng ai sang daih hi a rawn dak ta mai. A han ding kha chu a te lo viau mai a, a lei hi a rawn chhak a. Ah ka kan inhnaih em bawk a, a lang chiang lutuk a, kan driver pawh chuan a hlau a, motor pawh chu a bag tir a maw ve in a. Tah chuanin a lei hi ar lei ar lei ang hian a kak a maw, ka hmuh sual ka ring lo va, a mit hi fiah kul hian a rawn meng a, a lu phek hi zung thum A patling zung thum bawk hi a nih ka ring a, in chi thum chu a ni em em ang a lu phek hi. A rul pian zia chu khatiang kha i hmu ve ngai em ka hre lo va, hemi a beng bul atang hian a varin a khabe hnuai lam hi a inrin a, a bengah hian a tawp a. Plaster var hi belhlam sela chuti ang chuanin a awm a, a hnuai lam hi ai eng dal deuh ang hianin a eng vek a, a chung lam kha a dum that dan chu dum tle zur hian a awm a, kha kha Vawikhat ding mai kha ni lo khan a ding rei sia a hawi hruk hruk mai a, a rawn tawlh ang tih kha kan hlau khawp mai zawk a, min hlau lo lutuk kha maw. Tichuan a tum angin a kal theih bik lo Alcatra ah khan chuan. Handyman pawh chuan a va hriat ngam ta chuang lo tihna a ni maw? A rawn tlan a, a chungah a lawn a, va sat ta che tih chi pawh ni lo reng reng. Hlau ngat kha a huai tak a nia maw? Saphai sum hnih te hi chu a vawikhat kawl chaw kawngah kan kal a mi tam tak kan han hmu hi chu silai kan kap ang a tia ka thianpa chuang ve khan silai ka kap dawn a a ngai lo ngai lo tiang te chu a tia mau bul lak a vaw hlum mai khatiang mi kha nia keini kan hlauh tehlul nen ani deuh chuanin a va hnaih chu a tlansan rang lutuk a maw Khati khanin a zi a zi a kal theih bik si lo va, Alcatraz rul a kal theih, a kal chak thei lo tih a chiang khawp mai. A bula electric ban tova kha e hei hi a tuh ngei lian zawk ang kan ti a, kan thianpa chuan Electric ban bul hi leh a mei lam deuh hlek hi a intiat ang a, a ti a. A han inthat chiah sela chu chu ai chuan a lian ang. A rul te chu kan khawih thang a, keini chu saphai te kan ei thin a, ka hria lawm a ti a. Han en chian chuan a mul bur tiat a nih dawn hi a, aw dik chiah ang a ti a maw. Eng rul nge niang le? Chu chu lawm, amah pawh chuan maw? An ni lam hi ram naw pawh awm tha an lo ni a, rul chanchin hi chu hre tak khi an ni a. Chu chu a zi chu rei tak kan nghak a ni. Pioneer kawng bal a rawn thleng chiah kha a tleng tan ta a ni, a lun a rawn thlen khan maw? Metal atanga Pioneer kawng reng reng chu a thlang lam leivung laihna kar khi a metal tiat deuh thaw zel khi kawng kawi deuh hlek a nia, a ruah hi maw a tawlh ta zuah zuah mai a, khami metal rod atanga a han kal a, a va liamah khan A va thlep deuh zuah hnuah pawh khan a bawk zui mai a, a kal ta zuah zuah mai a. Chu chu kan tlangval kan handyman chu, Saw, kawng ko hnuai a liam tawh a, va chik rawh le ka ti a, ka han ko chu a tawng lo reng reng mai a. A liam tak piah dawn saw a hlauhawm tawh lo va chik rawh ka ti. A tawng lo reng reng a, a hlau lutuk a maw? Khatiang a chiang kuang taka kan en kha a nia. Eng chen nge niang le kan han ti kha. Kan upa chuan kan bula thu chuan a sei hle mai a. Hlam hnih leh tang thil chu a niang a, a ti a. Driver chuan, E, hlam thum aiin a sawi ang. Metal kawng, metal chuan an chhut la, a piah khi khi a nia, a piah hlam thum aiin a sawi ang te kha a ti ve a. Kan hlau viau a, chu chu mi chu nih awm mang e aw kan ti a. Ka huan lu ah hian Hian huan a nei ve a, Pailar kawng chak ah. Tah chuan Pu Raia te kha nupa in an enkawl sak a, an lo thlawh laia a mawng lam deuh ah an huan ah khan e a rul chu a thi ta a ni. Rul thi kha an hmuh a, a kuang Englo ah i. A ruh ro an hmu tihna mi? Aw a ruh ro an hmu a, hlam thum leh tawng a ni an ti a maw? Chu chu khami kha aniang a kan ti a, khata tang khan chuan kan hmu tawh lo a maw? Chu chu han sawi takah chuan a awl pam huanah kan hmang a. Mampui khua leh midang te pawh ka hlawh fa in min puih lamah ni khat chu All Palm bulah hian ram ar in a lo tui a ni awm e. An sat kha an hawn dawn a, an tlangval khan e ram ar kha a pui kha a thang kam a awh tur a ni kan ti a, kan kam hman si lo a, a tui kha ka la dawn tih khan e va la rawh an lo ti ni awm e, a upa deuh kha. A va tlan thawt thawt kha saphaiin a tui kha lo hip an ti a, a hip lai kha a va in tawh a bak leng in a rawn chho eng eng an ti kha saphai an ti a. That turin an inruai a tikhan an va kal kha a kha lo awm leh lawi tawh si lo a maw? Aw, chu chu a nia. Khawmawi khuain inti tlangnel ve khanin tin khat hmun hi an lo vat a, mau hmun nuam tak mai. Chu chu a ni chu kan nel alawm. Tih khan an lo vat ve ringawt mai a. Engtia pawh inhnial thu khawm tawh si lo va, an be thei ve deuh si a. Ka va kal kha tawngkam tha tak in min lo bia a. Deu an sa a. Tah chuan an biak mai thin a. Nikhat chu kan lo lukhamah khanin Uite hi na mai lo hian a be ngei an ti a. Chu chu eng uite nge ni le tih khan an va pan kha. Ramvak zuitu ui kha pakhat pa kha a ramvak a, ui khan a zui a. A ui a chu saphaiin a lo bei a ni awm em. Chu chu A zem kha ramvak pa khan a kap ta a, tin a inphelh chauh an ti a. Ui beng e u si, silai a ring bawk si, sa kap a nih chu kan ti a, a a tu dang a ni lo kan hmelhriat te ni mai tiin kan va chho an ti a. Saphai lian deuh mai hi a rawn Hnuk thla an ti a maw? A thau e, a thau hi kan er an ti a, tikhan a sa te kan ei hlam an ti a. Thil mak deuh chu uite chu a ui pangngai kha va ni ve mai a, ram vak zui thei kha chu. A hlauh lutuk vang nge ni? A chal chal tianga a va zem khaw loh pawh ni lem lo khan a chal chau tlat mai an ti a maw? A nakinah tui te kan neih a a rawn harh deuh chauh mai an ti a. Khang te kha ka huanah chuan aw an lo that a rul chaw lo awm ngei a. Chutichuanin tunah chuan an kal tawh a, ram ka nei ve a, mi in tih siam nana min dil a, fee kan chawi ang kan insiam ang chu an ti a. Mi phakar deuh mai an ni a, aw le siam ru le ka ti a. An siam ta a, motor pawh 407 kha an lei phah ve ta a. A fee kha min pe lem lo. Chu chu singli nga kan pe ang che, sang nga chiah min pe. Mahse an che fuh lem lo va, an van a duai zawk a ka ai en maw. Chu nu chuanin kan huan tih kha a hre lo va, zanah kan lo hawng a ti a. Khami Red Oil Palm huan chhak a ramri tawp tangel hmun atang khan a rawn chhuk thla a ti a. A rul saphai lian pui mai hi min kham a kawng kham zawng hian a bawk a ti. An rawn kal a motor pahnih an rawn ding a, khi talh rawh u kan han ti chu tuman i talh ang hi an ti ngam lo a ti. Mipa ho driver handyman a chuang ho te pawh khan mipa panga paruk lai an awm a. Ehe che khawnge han ti mi hian awm lo hrim hrim a ti. Heng te hian chuanin motor hi bonnet cover te hi rawn bual sela a ket vek ang te hian ti ta mai mai a ti a maw? Kan hlau lutuk a ti a, a tih ngaihna kan hre lo khanin ka au ta a ti a. E min kian ta che hei, hei leh chen min dang a, kan ril ta ṭam tawh hi tihna che kan duh lo va, keini pawh ril ṭamin min dah suh che, kal rawh, kal rawh ka ti ka au vak vak a ti. Chutah chuanin kawngthlang lamah khan a lu a dah sa a ti a, a tal hrut hruah a, Red Oil Palm huan lamah khanin a liam ta zuah zuah a, a mei a bulna tawpna pawh hi kan en a, motor light khan kan chhun a, hnai te kha nia, ke zungpui tia che niang a mei bulna pawh kha tia maw? Khati ang te khan min chen chilh deuh hianin ka huan vel khu a lang ta tlat mai a. Rul an tam hle a ni maw i huan velah chuan? Rul an tam ni tur a ni. Chu chu tin tam awm pawh ni lunglian khawk rawk kham eng emaw deuh pui pui hi a lu lamah te leh sir lamah te pawh an awm ve a maw? Tin chumi zul zuiah chuan thil pakhat Chumi kan huan thlang lam deuh hret huan hi pahnih ka vat a, ka va puitling em em thei chuang lo na a vat hmasa pawl ka ni ve a. Sawmriat leh pariat kumah khanin ih Aizawl pa bus ka thawk hi nia. Enge a fourth grade lampang deuh nge ni nge ni ka hre chiang lo va. Pachak deuh mai palian. A insawi dan chuan Shillong-ah ka ute hnenah ka awm a, boxing-ah chhuak ve rawh an ti a. In boxing zir thak lo ka nia, ka chhuak ve ringawt mai a. Sipai battalion Boxer nen kan inhnek a ti a. Ani pawh si kha boxer a nihna ang a han la kha kei ka thiam ve si lo va, boxing club kha ka inbuah vawi khat na a nia. Ka vei vak mai a, a nak pit atang hian ka dawm fuh pah a ring pawnah a tla ta a, chu chu a van duai a, a boral a. Kan sorkarin Dam chhung mi nen inhnek lo turin i lehkha min siam ta a. Chumi a zarah te pawh chu ni ang ka hnah hian tlawm an ngai a, ka lar ve a, ka luh phah a ti a maw? Chu chu lawm a le, sawi tur hi awm ve tho hian ka hria a. Ramngaw rampui lai kha nia. Keimahin ka riak ngam ngai lo a, ka hlauh avangin. Rul chu mi hlauh deuh ber. Rul ni lo, sakei hi ka hlau a ni. Ka tih hun lai chuan sakei te khan awm tak tak a. Kan nu hian a bul deuh in an sawi ila, kan nu hi kal huan chu tha em mai a tia, ka kal ve duh a tia. A hla tham a, motor te i rui ang a tia, motor kal reng reng hi awm lo a, bus chiah a kal a, tui khah hian an khat tlat mai thin a. Tah chuanin Kan nu pawh mahni huan ram hrul chu dam loh palh i lo ah pawh tia a thur ve a kha chi huan ram han tih te kha a awm tirh vel lai kha hun kha a nia. Tah chuan thlam sang deuh kheuh kheuh te fel deuh hian ka sa a, a riak ve ta a nia kan nu pawh ve khat chu. Kan lo lu a thingsen kungah Ka ram vah hlanin savawm a rawn lawn a, hei kan thlam chhak thingkungah hian a mak lutuk a lawn zuah zuah mai a, Burma ang hian a ni herh zawng hian a lawn a chhuk leh a, a kal mai a tia. A ir te hi a varin ka hria ti ta mai a, hlauh leh hlauh loh tur pawh kha a ngaihtuah lem lo a ve. Tah chuan lawm. Nu ber a riak si a, a sa te tam si han kap ve ila tih kha ka rilru khan a awm tlat mai a, zan khat te kha riak ve a. Chutah chuanin hla tak mai a kan huan atanga in lampang Mampui lampang ah Painar kawngah hian KM ruk vel chu a nih ka ring. Chingvawkpui tlan hi kalkawng thlangah hian a awm a, min an lo chang thin a, thutna te hi thing phek thing phaw hi an lo dah a rem riau a. Chu chu kan kal lamah khan a hmin tha riau mai a, kha kha ka va chang teh ang ka ti a. Ka rawn kal vang vang a, ka chang ta a. Kawng bul a nia chhuak tlai deuh a, dar sarih leh mil 15 vel an a rawn chhuak a. A hnawk deuh a, ai chhia leh eng emaw kha awm a. Ka kap thei tlat lo va, mi rawn en sela ka ti tawt tawhin ka chhun kha min en duh si lo va maw. A min en chuan a mit a lang ang a, number in ka phuh mai ang tih kha ka rilru a nia. A heti hian chuan thawm neih ai chuan kal mai rawh se, zan dangah ka chang leh mai ang ka ti a, ka nghak ta. Rei lo te khan a tlanah a kal mai a, ka chhuk a. Ruah van awn hian an sur mai kha a, ka sawi dum ka kemah khanin ka rawn lut chu A sa ka lo hleh te ka chhungkhat te khan lo tha khawp mai a. A an chaw ei kham mu dawn turah khan ka rawn kal a. Tah chuanin thingpui te kha min lo lum a, ka in a, ar an ei bang nen khan ka ei ve ta a. Chutah chuanin Ka rawn haw kha kan nu kha min lo hau deuh a ni. Thla kha eng deuh ru a han a thla eng deuh ruai rai hian a awm a. A lo mu nghil a, a rawn harh leh deuh kha. Khawnge maw eng emaw in tih le em em chuan a tlai tawh ropui che dar sawm a ri dawn tawh a. Helaiah khan rei tak kha inthu a kan lo kan lo lu kalkawngah khan. Eng emaw in sawi le? A ti ta reuh alawm a le. Ehe, helai ramhuai kha an lo inlar a nih chu mawle, kan nu amah chuan awm sia, a lo inlan hlauh hlam sela chu a van hlauhawm ve aw tih ka ngaihtuah a, eng hre lo khanin a mei eng che che kha, meiling chauh kha a lo Ai ve kha ni mai a sir ah te khan a mu a ka khawngaih hle mai a e minor JE zurui nen zelitin kan in dawr a chu chu lawm mawle ka ti an kalna kha rei ang reng ka hre si nang i lo kal a ti a major te kan zu a kan ti ti a ka ti a Hetiang pioneer te chu dawr suh bomb te chu a hlauh miah a ti kha ti ta mai a. Khati ang kha khalai kan lo kha nia naktuk ah. Kan lo lu ah chuan ram ar an rawn kal kha ka va veh a, a pa ka va kap nghe nghe a. A ka phir a, a nu kha ka silai mu ka bo a ka va chhar leh ka tih kha a nu te kha a lo bawk mai a. Ehehe ka phir a nih hi ka ti a. Ka va veh then then a silai kha ka keng tawh lo a silai mu chu ka hmu a a chhuk zawngin hnah thil hmunah khan bawh mai kha a a na chiang ka zuk tawh khum a a a hnung lam deuh hian a kawng chung zawn vel hmul chhah lai tak kha ka tham a A thlawk ta daih ta a ni. A sir lamah nge thlawh a, a thlang lamah nge khawiah nge tih kha ka bawk tlat mai a lei ah khan. Ka hre lo a, ka kut khatin a hmul chu ka intham a, ka ka hlawh a cham leh vek a. Chumi ah chuan lawm a nichin ah ka han sawi Pa kha lung hi lung hian lung lakna chang hian kan hre mang lo va, chimawt lung tha deuh mai hi a awm a, kuari miin kuari tih pawh an hriat hma khan kalkawng bulah lian pui pui tha tak tak hi a awm a, a chak si a, lung hi a hem a, kibit lung hi a la a, a sing tam tak a lang nuai te pawh a ni maithei. Khatiang khan a pa khawp a. Lung tohlawt deuh chungah hianin thing hi a kham a, mau a chik a, a phah mai a, thosi nen a khai a, a chungah plastic a zar a, tikhan a chaw chhum a, ho deuh hian a riak mai thin a amahin. Chu chu ka thlamah chuan laklawh thilah zan khat chu bus ka phar a, Kan leng lo an ti ta a, a silai ka nei bawk a, ka riak ve mai tih ang ka ti a, ka riak a. Zanah pavalai tak pahnih hian lo kal a, thlam chhak atangin an rawn tawng bawrh bawrh a, a buh tuh to tirh vel tun ang hun a ni ang chu. Hei nangmah chauh mi ni an ti a, aw keimah chauh a lo kal rawh u ka han tih kha. Enge an sawi chiah kha ka hre lo, an phun an phun a maw ti khanin kawngka khan min dinchilh mai a, pakhat kha sir a awm ve a, mahse an hmel hmang chu i pa pangngai hawihhawm tak hianin an tawng a, chu chu an kal leh ta mai a, a ua an kal ta mai a ka tih khan ka rilru in umm a ram a pui em mai a hei chu an nih hi ka ti ve mai a ka hlau lo va ka tho va ka tawngtai ve mai a. I huai hle mai a. Tichuanin zan khat chu hemi favang lam deuh buh buh kan tuah chu mi kumah chuan tlem te kan nei ve a. Ka tum ber chu huan tak tak Shillong-ah te kawng kuhva chi te kha ka va la a, Sairang-ah te englo serthlum tiak te, limbu tiak te kha ka lei a, a ka intih eng emaw khawp mai a, mipui tling hmasa nih kha ka tum a, chu chu ka phun hlam a, an nung tha viau a. Chu pa chu kalkawng chhak a chu lung a la a, A hming pawh ka ka theihnghilh tawh. E, khami huanpui ka neih hma khan zim te tiin hmun lek hi kan vat hmasa a, a ram hauhna tih ang reng deuh khan. Sam tawk hi kan theh a, a tha em em mai a to a rah kha. Sam tawk leh hmarcha var chi hi a lawhtu pawh khawn awm lo tun ang hian zawrh thil ah Te pawh khan va lawh dawn ila cheng a man kha tam em em mai a. Keini a va zuar thei pawh kha kan awm chuang lo va, keimah kha ka ni mai a, kan nu chhang chhiah a. Tah chuanin keimah chauh khan kha pa a riah zarah khan thlamuang deuhin ka riak ve ta. Tim hma khan a lo kal a, riak dawn a mi tih a ni, nangmah i riak ve tho va. Ka riak ve mai ang ka ti a, riak rawh a ti ve mai a. Kan riak, kan mu khalh zan a chin khat chu ka chhing ve tawh. Chutiangah chuanin a rawn tlan thla ta lo mawle. A pathanga te rawn au. vak mai kha ramhuai ho ah khan ka puh a. Ei ka han ti chu thlam chhak kha a thleng ta mai. A nal bawk sia a tlu a ti khan rawn tawlh thak thak a tia. Kei tawlh khan ka han en ka tih chuan thawh ka tho ve a. Kan chhun kha a rawn thleng ve nghal mai. Ta chuanin ka awng phah pawh chu ka a ngai teh khan a hmata bulah nei kha a thit tawh deuh a. Tawngtai rawh, tawngtai rawh, tawngtai rawh a ti a. Kha tiat pa pui kha tawngtai rawh a tih khan ka mang kha ang riau a ni. Silai kha ka inlak a, e an rawn um a nih dawn hi. Misualin kalkawngpui bul a ni a, Susiam te, Zurui te, ram sanctuary a sapel ho, sakei leh sele leh sai pel hi an awm ve thin a, chung pasal tha ho khawchhak lam miten mi thei anga Bangladesh lam te pawh chung ho chuan amah hi lungla nia pawisa nei te nia an suam a nih dawn hi tih kha ka rilru a khan awm a ni. Hlau suh, hlau suh ka ti a, silai chu ka inchuh a, sum hmun te kha ka chhun vel a, chuan mei kha a khawng rawk rawk a han tuah kha a alh ve mai a. Thingpui kan lum ang aw ka ti a, thingpui pawh ka ti lo a ti a, enge ni a i lo tlan a ka ti a, ka rilru takah chuan sapui ram a nia, sapui emaw mihringin emaw an bei niin ka ring a. A, ka mu theih pawh ka ring lo a ti, enge ni ta ka ti a. Naktuk hi ka hawng ang ka ti a, i lo kal hmain sam tawk lah kha tla vek sia, zur nei nia tui hmel hlam sia, ipte pui khatin ka hawn teh ang, thenawm te pawh ka sem ve hlam ang ka ti a, ka inlawh sa a, ka tung a. Tah chuanin ram thlangah, ka buk thlangah khan tlai lamah chak ai ai fiar hi ka man a ti. Naupang lawmah ka ti a, ka thlungah thang ang hian a ngul te hi ka siam a. Chumi a ngul te ka han siam mah chuanin ka khai ta a ti. Naupang hawn tura ani tunang tuna ka lo kal hma khan hmeichhe pahnih hian lo kal a, hmai tawlh deuh pahnih hian kha kha an rawn ṭah ta a ti. An han ṭah kha aw, ṭah hi an thiam em em mai a, an hmel chu ka hmu thei chiah lo nain an hmel a chhe lo, an pian te hi zei lutuk a ti. Khami ka inkhai mi te khan han ṭah chu ka nu ṭah te tih ni awm tak hian lungrun tak hian an ṭah a ti. Ka en reng hlawm mai a ti a maw? Keimah pawh chu engtia min han bia pawh chuan ni chuang lo va a ti a. Tah chuanin ka en reng mai kha ka sut ta chuang lo kha palian deuh ve ve hian lo kal a ti. A, pakhat chu a ngawi mai a ti a. Ka hriat ka hmuh dan chuan Dumka palian tak khi ni sela chuti angah chuan ka ngai a ti a. Engvangin nge heti tak kha kan naute hi i i then leh a min ti a ti. In naute hi chak ai a nih mai chu ai hria naktukah kan hawn anga naupang khalh ah ka ti a ka ti a. E e e hawn teh. I lei kha ka pawt tanga ka ei mai ang a rawn ti a ti. Chutah chuan eheu ka ti kha han ka han en chu a ka han ang a lei a rawn chhak ve a ti. A sawi dan chuan sakawr lei a ang a ti. Chu chu ka rek hlawm ang che min ti a ti a. A che muang deuh a ti. Khami a inbuatsaih khanin ka tho silian pawh hi ka rawn ti lo. Ka thawh pah an ka awng phah puan pakhat leh puan lap kha ni mai a, a ti kha kha a rawn inken reng a maw? Ka rawn kal chu ka chak ai khai mi te pawh chu ka rawn tawn darh vek a, ka hlau lutuk a ka rawn kal a nih hi a ti a. E a nih tak chu ka ti a, ka tawngtaina te kha a tawngtai ngai pawh ka hre lo tlemin a tuitlin te hian neih ve chang te hi awmin ka hre mah mah zawk a maw. A buk hnuai hian khap li te hian a bilh thin a. Chu chu kha thil kha ram mi an awmna dik tak ah hian a chak ai mai mai te pawh kan han tih pawh hian awmze nei hi lo nih dawn hi aw ka ti a. Anih chu. Tichuan i bulah chuan a riak ve ta a. Aw ka bulah chuan a riak a, a mu duh tawh lo. A thu tlei var thak. Ekhai aw. Mu zalnain A, chuti taka han muthilh san chu a rem bik lo, meizial hi kan zu a zu bai a maw, meizial heh tak a ni ve a, ka ti khan kan awm a. A tukah chuanin khaw en khaw var hnu chuanin a thlam bul vela chakai khai te kha i han enpui leh ang. A, en lo. A thawmhnaw hrim hrim a che chhungna bel i lo pawh a la lo. Ka thlam atang khan bus chho tur kha nghak a zing chaw ei ve maw? A sam thawk phurh tur chauh kha va la a, a haw daih. Chute tang chuan vawi khat mah riak tawh lo. Aizawl ah a phei tawh a tunah chuan maw? A hlau hle tihna ni maw? Kha thil kha A pa chak mal riak ngam. Engmah hlau lo a chak lunglian pui pui te a chhuah. Kalkawng sirah hian lung a chher a la teuh teuh mai a maw lung lak a nih hriat hma kha ni maw. Kha pa kha pa fel tak a ni reng a ni. Pa tawng tlem nupui leh fate hma khaw ngai em em a hnathawk a nia. A thil tawn kha avang a duai ve em a ni kha kha. Ka van bui thleng hle mai ni chu ni. A ngaihnawm thin hle mai ni e. Tun tum atan chuan han duh tawk leh phawt ila maw? Kan la chhunzawm leh zel anga. Mangtha le. Mangtha le.